alight motion ai lutang thì tôi đâu đi tro chuan heta hian create project ai lutanga chuan thalak hi i nge niang hei lai hi zo pari thalak awma pakhat pahnih chi hran hran chuan enge niang hetah hian ram hmangai thlalak kan dah ve thungang mo kan fill screen teng hei hi fill screen lawa fill screen hei pawh fill screen ei dah vek anga fill screen a awm lo tro tihan zelang hetah thlalak pakhat nge niang rose hi thlalak kan dah ve le deiang rem em ei hei kan dah lenga nge kan fill screen lok fill screen pakhat kan dah leang nge niang hei ni mai han duh tawk ila chuan i hlang an dah tur hi sethian dan turin hei lo hi chu ka duh lo nga lai kan dang mình à lấy tiền lấy tục chưa đâu bơi này thôi zo ngi lu vu lấy no tiền lấy tục chưa đâu bơi này cái tiền tiết lách này có hei hi chắc vì thấu bốc xếp in ba kanga chuan heta mi kha noi bera mi kha ti phai wang al hem le lam bel aka da to ni wangin tivel hi ning ka ria katri sang không phải chắc không ấy ok một nào hi thì adik lo kami kha i ta hian ta hian mê đấy an zu bang pakhat pahnih hei hi izu bang ti hian izu bang i em ti hian heta hian ikar phang thei ti kem ok an denang dika chuan tah hianin zoom ah bawk i lut lang pakhat pahnih hei hi ti ve thung hian ikar fleang iha tiles effect anh nghe tí của mò tiles kan dah lenga nako copy mi lo
Hata han chụp hình đấy. Thì hian i copy anga i paste anga Don't you ever leave ti huan me. Don't you ever don't ta hian lut lenga rotation hmangin kan ti kual ve le thumang heta 0 pakhat megahertz ni lawin minus 100 hian omse hi kan kar fang ti khan kar fanga chuan na hian rotation khat ni heta 0 ta hian he ti ve le thung hian thiang za ka ti bangin za bawk kan dah lenga ti hian ti kha nè anh lâu hát có đỡ biết đâu don't you don't don't lại đang hiện cận đủ to quá rồi to đó lại hiện cận rotate ta khát hết tạ zero tạ bạc khát alang don't you ti vel khi ham leave me leave hi ti zong hian ti chuk thang ta hian he tạ hian zero he tạ ti về thung ti zong về thung hian hi a sen chuan ti hian a awanga ti hian ti kha no ta hianin mình ngay tụng mày em tu này sinh cả em mua single mua biên lui đuổi em thar làm tại mày nhiều pakhat kan ti kual li ang rotation hmangin thar làm anh à thing kan ti liang chiang a duk lo mua ha ni kar fang retiam ta hian rotation hi Irun heta kenge ma du tu. 0 hela lo 90 ve thuma anda ang Ini screen recorder ni pama mi. ti hian tin tianga tin side chain sang Don't you ever go. Don't ti you khuan ever go. Don't you ever go. Don't you hi tiang kan ti ve le thumang zoom về thum 0 zooming ti hian zoom anga ta hian zoom. ti hian kar fang ti hian ta hian he ta hian 0 ta pakhat hi ti ve le thung hian ta hian ha Never go. Never go.